PU Bank hian akopui nena aning kar chu hum hi madua an boina ber chu an fa thathum mi hi buwil ka fa ani ti chu ni chu fin fia an hmalo ka in nena po puitlin adua buwil ka ve thung hi chuan a fa ani aring lo ve thunga a fa lo ni phei chuan an hmalo ka in nena tur po thul mai adu thunga ti chuan PU Bank khan ngatinge inin kar chu hum hi medu chan khan se masate le offers le reward tak nen rami circle lo le ta rami circle chu game khelna za him paisa tak lo theina nia danina phal thlap game ani bok he apps hi min noi khat ai tam mai nan mangin an khela ati dan thiam lo tam po a practice na a oma chumi nuwa ka thiam ve ta mo tia paisa lo tak theina kha khelle to me tu ani paisa kan lo thun chung changa po paytm te phone pay te debit card mangin lekan account feed up mangten ati theya he game khelnan hian voi khati paisa han deposit khan welcome bonus chiang sang ni idong don ani a game hi all in phone chak thatak angai khan lova ale mai huang hian ani mai soitam bak po angai lo ti chuan video description link kan da tong hian in download theya soitawngin voi khat deposit a welcome bonus sang ni dongin I khel chhong ngal mop thei don ani ni khia to chu he game khel hian isum hangin reisila ni ti khia la nongma mo phung na ni ti khia in I khia chen chin chau khoyang che a chan chu a fa ni ti hi ka chiang em maya ma se hetia min ran la thi thin lung tak poin kalana a pang chuan thatak chuan om ma se min ran na hi a gai theirawa he hian kanin kar po ti chezela chu wangin a fin fian nge hi han khria se a thin lung po a thla thei ka be se ni puil ka ve thung kha han se ve le kapinia fin fian aga du mai ni a chan chu anianga ti rang mai hi kaning towa a chan chu ka han en wangwang hian min chun na pakhat ma ka mutlat lo uluk taka ka han en ngel po hian ka fa ni rawanga ti ren na hian min kiam san thei tat lo ni zan gai tak thleng kai ngai tua ka khisial na po hian a tor phanin ka khia chu wangin thudik tak ka khriat nge yangai ni ole ni chuan hetiang ren hel na lo chho thei dan khan soidon teule kanin don no chutla pa nia kan voi khatin huna tong hian kanin du ngala chuda tong chuan kan ni chowa ma se tum kha chu gai lo te kanin thlen ve zoya an nu loka kan ni chho le thawa ma se kanin thlen lok lai khan min reng thal ta tak sini a chan chu mi padanga bia ni ti ka chianga mi padanga biak chuan amudu nang ti po khriat theini kan mudun me lo nia mi padang chu bia ka nei ngai mai ma se voi khat ma kan mudun lo ti hi a oi du lo ni tum khat po an ina ami pa biak chu leng rut lai ka hmuwa ti chuan enge ti ton te rang tin ke en deu ka nga an hu fe kon chuak le a ti chuan ka valu ve chu khuma hian ro mu le hala ke ma ka nei ti khret ve le amu hil deu zi le hala kha ai chiang kha om thei don chuang am ni moina angai dan mai ni kha minin khan chung ko thila chuak don tu kan nia kanin thlen zoi tak nangin ka chung ten hian an laim po thada wangin thil tu la hi chung kan chuak don tho thina ma se kha mi tum khan ka mi pa biak thin lo len ni ne nei nang fuwa khatia khuma ama ngak pa ka lo mu da wang khan mudun zo hlim anga min ngai pha ta ni kha chu lo po chu video clip ka ne ya video clip a phei chuan club pakhata mi padang nen an lama among ten ben sak nge hia khatianga mi paina min nel to chuan thilakal thui to le ti hi ka khathiam ve ve kalom alla nang khe ni lo nia kalam ve ngai maya ma se ka munga beng tu po hi mi pa ni lo nei che tho ne kan thlen zen singa me nia angai koi lak lo to mai lom mit nge ya mutu po ka nei thlap lom oleng po ne se min nge ya mutu thu kha tu kha ko tai la enge mu han se phut te se kalome ka hming chu gile ha na nia hemi zan hen kom ve a mi padang te nen an lama mi padang hian an hunglama tangien he ti hian alo tia chu ka thiam pa hi ka thon tawata inen thlen ti chu ka khathawa ma se hi imu ve nge ngai in ka khia ka ti ta ni ole chu video chu mu ve le eng tin nge ti le I chu chang ha lem ni a chu tin mi ka chu chang hal pop pop mai lawa video chu ama nge chu ka va thon ve a eng kem ka muin ka khawek ti lan nan chu zong chu ni mai ole eng po ne se khalai kha chu du tok tai la I gai ti I khia ti chon eng nge theng zele ole ka gai ti ka khia thian he thel chen nu dai to hian nia kan ni thot le nu dai ani to a chuan ama po hian a minga enge kan sarang o ti ten a fa ni ti hi apom thapa ma se lo pian nu hian ran lal nei na khata mai ni ole eng po ne se pu wel kan nu thu kha tu tan kan ko lenga if pa hian a fa chung changa hian enge a soi thin han se te le
nia zon la ya te hian min kan phone a fa thalak he min kan thona a mel hi dang lam tlat kan tha te zinga he ti mel hi anom nia si lawa maketi vem ten zan rai tak tak a te hian min kan be thena ni ole result hi kampuang mai dona itu pa tak tak lo ni ro ta se engtin ngai tiang le a min thong ve via wang ma se bak chu ka tu pang thowa in kol ka tu mani ole ni chuan result kan puang nga PO Bank le Powell ka thu boya hian no pang ma ji pa dik tak DNA test result kan tlak taka twa kan hu thei choi hi ni Powell nang ma hi ma ji pa dik tak ini ya Wala kan dutok main in lai chin na hian kan kan omani ti fia kan ngai hi chuan kan in lai chin na kha a hlimom to lo a him to lo te na ni ya kan om zia i fia kan ngai chuan thil dik lo om to te na ni ya tin in lai chin na hian thil hlui to le thukal to hu hi phok chu a fo lo a tha ni a ko le thei to chuang lawa a siam that thei to bok hek lawa chuai chuan malam hun hi thlir to kan ya thil hlui te chu pai bo tu in fanu ma ji malam hun tur zo ka hian in ngai to na seng na su zo tawla chu in tan po thazok do na ni kha chung kha ni